Kum 4500 lai liam tawhah khan Egypt rama Nile lui kamah chuan khawpui lian tak mai leh a hun laia changkang tak, finna leh thiamna a sang em em mihringte an lo cheng daih tawh a. Chung mite chuan khawpui an din a, lehkha an zir a, damdawi lam thiamna te, mathematics lam te leh vansang chanchinah te chuan an hun lai na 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 chuan an sang hle a ni. Chung mite chuan he khawvel dam chhung tawi te chauh hi an lungkham lo va, thih hnupiah lam ram, chatuana chawlhna leh ropui taka he khawvel lo la awm zel turin an chanchin an sawi theih chu an lungkham ber a ni. An lalte chu Pharaoh-a tih an ni thin a. Pharaoh-a te chuan vawiin thlenga khawvelin a la sawi ban theih loh thil ropui tam tak an hnutchhiah a. Chung zinga ropui ber pawl leh khawvel sawi hlawh la ni reng chu Pyramid hi a ni. Vawiinah chuan The Great Pyramid of Giza chungchang hi i han bel chiang dawn tih ang. A hming puma sawi kher zel lo hian a awlsam zawk nan Pyramid tiin kan sawi mai dawn nia. BC 2580 vel bawrah chuan Egypt ramah chuan Pharaoh-a ropui tak mai a rawn lal a, a hming chu Khufu a ni. Khufu chu Pharaoh-a zingah chuan a ropui ber pawl leh mite ngaihsan ber pawl a ni a. Pharaoh-a dangte ang bawkin lal chi thlan a mi ruat nia inngaiin amah pawh a indah sang hle a ni. Khufu-a chuan Pharaoh-a dangte ang bawkin he khawvel a chhuahsan hnuah a lei taksa in he khawvel a luah zel dan tur leh a ropui thei ang bera vawn a nih theih dan tur chu a lungkham ber a ni a. Hetianga an ruang dah that hi mummy an tih chu a ni. Mihring ruang chu chhe thei lo tur leh kum sang tam tak liam hnuah pawh vawn that a nih theih nana sawngbawl a ni a. He an thiamna pawh hi a hun lai ngaihtuah chuan thil ropui tak a nih tawh nen. Chu an ruang sawngbawl dah that a, thlan in ropui tak siam chu Khufu-a rilru luahtu ber a ni. Tichuan, mihringte ngaihtuahna a la lut ngai reng reng lo chu a ngaihtuah chhuak ta a. Chu chu pyramid sak chu a ni. Pyramid chu khawiah nge an sak ang? Engtin nge an sak anga eng hmanrua nge an hman ang tih chu zawhna awm hmasa ber a ni ta a. Egypt te ngaihdanah chuan khawthlang lam hi mitthi te chanpual leh an ram niin an ngai a, an thlanmual pawh khawthlang lam zelah a awm thin a ni. Chuvang chuan pyramid pawh chu khawthlang lama sak tur a ni dawn a ni. Tin, tunlai angin khawl leh hmanraw tha engmah a la awm loh avangin mihring chakna leh tha chu an innghahna ber a ni dawn a, a hau tak tak zet dawn a ni. Pyramid sak dan tur ruangam duang tur leh a buaipuitu ber, an chief architect ber atan a hun laia mithiam hmingthang Hemiunu chu thlan a ni a. Ani hi pyramid ropuina phena mi pawimawh tak a ni zui ta a ni. Hemiunu chuan pyramid sak dan tur chu uluk takin a zir chiang a, nasa taka a zir hnuah chhak leh thlang, chhim leh hmar atang pawha intiat thapin pyramid chu a duang chhuak ta a ni. Tunlai khawvel thiamna sang tawh tak leh hmanraw tha ber ber awm hnu pawhin pyramid sak dan Chhak leh thlang, chhim leh hmar a hawi dan hi khawvel mak tih a la hlawh reng a ni. Pyramid sakna a hnathawktute hi a tirah chuan sal an man khawm te, tih luihna a hna an thawh tir te ni a ngaih a ni zet a. Mahse a hnuah pyramid bul velah hian khaw hmun hlui tam tak hai chhuah a ni a. Chung khuaah te chuan tunlai ang bawkin dawr hmun hlui te, Chhang urna hmun hlui leh damdawiin hmun hlui te hmuh chhuah a ni a. Hei hian a rawn tih chian tak chu pyramid satute hi sal satliah mai mai ni loin mithiam bik leh theihna chi hrang hrang nei te an ni zawk a ni tih hi a ni. Historian te chuan pyramid sa tur hian mi 2000 atanga 3000 vel chu englai pawhin hna an thawk reng a ni an ti. Eizawnna hrang hrang thawk mah se, an eizawnna an thawh kar lakah pyramid sak hna chu rim takin an thawk thin a. Lo neitute pawhin Nile luipui len lai, an lo lam an enkawl theih loh lai chuan pyramid sak hna chu an thawk thin a ni. Pyramid sak hna chu an ram leh Pathian tana hnathawkah an inngai a, an tih ngei ngei turah an ngai theuh zawk a ni. Tunlaia Kohhranin biakin kan sa a, kan hnatlang laih laih thin ang hi a ni ber awm e. Pyramid sak nan hian lung lian tak tak, makta duaih hnih chuang zet an hmang a, an lung hman zat chauh pawh hi a ropui tawh tehlul nen Chung an lung hman te chu pakhat pawh tawn hnih atanga tawn 15 a rit te a la ni leh zel hi a mak hle a ni. Lung lian zual te phei chu tawn 70 zet a rit te pawh a awm hial a ni. Lung mai bakah hian tunlaia kan hman ang chi granite te pawh hman a ni a. Heng granite te hi A bul hnai kuari atang te a lak ni tlangpui mah se, a len em avang leh a ri em avangin chuti maia awl ai chu a ni hauh lo a ni. Faroa awmna tur bik a siam pindan chhunga an granite hman phei chu pyramid sakna hmun atanga KM zariat laia hla Aswan atanga lak a ni a. Chutiang lunglian leh rit chu engtin nge KM zariat lai an phurh theih tih hi a mak tak zet a ni. Lunglian leh rit tak tak te an hnuhsawn danah hi chuan historian hrang hrang te ngaihdan pawh a rual hle a. Chung lung hnuaiah te chuan thing mum lian tak tak an rawlh a, thing mumah chuan an tleng tir ta thin a ni an ti. Hetianga an ti lai lem ziak hi archaeologist ten an hmuh chhuah vang te pawh a ni mahna. Mahse, historian te ngaihdan in an lohna chu chung lung te chu engtin nge an lek kan a, engtin nge meter za chuang zet an chher chhuan chhoh theih tih ah hian a ni. Lung lian tak tak, tawn 50 vel a rit, mihring tha chauh hmanga han chher chhuan chhoh chu thil mak Tun thleng pawha historian te la chhui chhuah theih loh a ni. Historian thenkhat chuan chung lung kalna tur kawng chu pyramid vet chhuak zawngin an siam a, chho ulh lutuk loin an la chho thin niin an ngai a. Thenkhat erawh chuan lung hnuh chhohna tur kawng chu kil tin atangin an siam a, chungah te chuan an pawt chho ta thin niin an ngai thung. Eng pawh chu ni se, an lung kalkawng sial chu a lian hle ang tih leh mihring sing telin an pawt chho thin a ni tih chu a chiang reng a ni. Pyramid sak nan hian kum 20 chuang zet hun hman a ni a. An han sak zawh meuh chuan meter 146 laia sang a ni ta a ni. He pyramid hian kum 4000 chuang zet chu mihring siam zinga insang ber dinhmun a hauh nghe nghe a ni. Pyramid chhip zum lai takah chuan lung danglam bik Pyramidion an tih chu a awm a. He Pyramidion hi rangkachaka luan niin niin a han chhun chuan a tle sut mai a. Chung tle te chuan granite lung var te chu a chhun a, pyramid chu Egypt thlalerah chuan a ding tle vur ta mai thin a ni. An sak zawh hlim leh a hun lai khawvel suangtuah chuan a ropui tak zet dawn a ni. Lunglian leh rit tak tak, tawn 50 laia rit te, meter 146 laia sang an tiang khawm thei pawh A mak tawh tehlul nen, chu aia la ropui leh khawvel mak tih chu a chhung an sak dan mawlh hi a ni. Pyramid chhungah chuan kalkawng leh pindan tam tak a awm a, a hre thang lo tan chuan a chhungah chuan a bo hlen theih hial a ni. Chutianga an tih chhan chu rukru laka a him theih nan a ni ber mai. Chung pindan zingah chuan King's Chamber an tih mai, Pharaoh-a ruang an dahna hmun chu a ropui ber a. Tun thleng hian chutiang granite rit leh lian tak tak an tian khawm dan leh an cheimawi dan chu khawvelin mak a la ti reng a ni. Egypt te ngaihdanah an lalte chu an lo thih chuan arsi-ah an chang thin a. Chuvang chuan pyramid atang chuan tiang ang deuha siam Saf an tih chu a lawr chhuak a. Chung saf te chuan arsi kawh bik an nei theuh bawk a ni. Hei hian Egypt te hi van thengreng hriatna lamah an sang hle tih a lantir bawk a ni. Pyramid kiang maiah chuan milim ropui tak mai, The Great Sphinx of Giza an tih chu a awm bawk a. He milim hi a lu chu mihring anga siam niin a taksa lam erawh chu sakei bak nei anga siam a ni thung. Historian te chuan milim hmai hi Pharaoh-a fapa Khafre a ni e an ti a. Milim lu a mihring chuan Egypt ho finna a entir a. A taksa sakei bak nei chuan an chakna a entir bawk a ni. Khufu thih hnu chuan Pharaoh-a dang an lo awm belh zel a. Chung mite chuan pyramid sang rawn sa ve mah se, A hmasa ang em em a lian leh ropui chu tumahin an rawn sa tawh lo a ni. Khufu fapa Khafre chuan pyramid pahnihna a sa a. Tin Pharaoh-a dang Menkaure chuan a pathumna a sa bawk a. Heng pyramid pathum te hi tun thlengin Giza Pyramid Complex tih an ni zui ta a ni. Pyramid hrim hrim leh A tenau deuh leh te sep deuh te chu za chuang lai awm tho mah se, anni pathum ang em a ropui hi chu an awm lo a ni. Hun a lo kal zel a, pyramid sak chu a hau tak bakah tha a ngaihnem em avangin zawi zawiin a reh chho a. A hnuah chuan Pharaoh-a te pawhin an khua leh tuite rim taka hnathawh tir ai chuan an ruang chu puk a inzalh an rawn ching chho ta a. Tichuan, pyramid sak chu zawi zawiin a reh chho ta a ni. Pyramid sak a nih dan chungchangah hian tun thlengin zawhna chhan theih loh za tam tak a la awm reng a. An lunglak dan kimchang te, an engineering chungchuang tak mai leh an architect ropui tak te hi khawvelin mak a la ti reng a ni. Pyramid te hi thlan in satliah ang ngawta pawm chu thil uiawm tak niin a lang a. Chu ai chuan Pathianin a thil siam ropui ber, mihringte hnena theihna leh finna a dah sanzia lantirna hmanrua angah pawm ila, a ropuina leh a makna phenah hian a siamtu mihring theihna sanzia leh ropuizia a lang zawk a ni.